Thalaite hnena thuchah, thenlina, chhunzawmna tur, Krista hnena rinawmna, Lal Immanuela puanzar thisen kai hnuang mai hnuaia dingte chu Krista sipai rinawm an ni tur a ni. Mi rinawm lo leh dawheh tak an ni tur a ni lo. Thalai tam tak chu nunna Lal Fapa Isua nena ding turin an rawn inpe ang. Mahse, amah nena ding reng tur chuan Isua an captain chu thupek nghakin an thlir reng tur a ni. Setana lam tang thurualpui chungin Krista sipai an ni thei lo. Krista hmelma te an ni zawk ang. An chunga rinna thianghlim awm chu an phatsan ang a. Setana leh Lalpa sipai dik tak te inkarah inkungkaihna an siam ang a. Tichuan heng ho hmang hian hmelma pa chuan Krista sipaite thinlung hruai pen tumin hna a thawk char char dawn a ni. Krista sipai inti thalai duhawm tak te u, eng indona nge in beih tih hi ka zawt cheu a ni. Eng thil nge in buaipui thin? Pathian thuin in hnathawh tur a kawhhmuh cheu kha in rilru ang a nih loh avangin in hnial ngai em? Khawvel hipna te hian Krista hna atangin a hip bo cheu em? Setana chuan pawn lama thil tha awm tak mi hip thei thil a hmang fo reng a, thil ho lam mai mai ni awm a lang, bawhchhiatna in Isua hnena ta a hruai bo mek cheu a. Chutah Pathian hnena ta bo hlen turin thlemna lian zawk a tawk tarh tawh mai thin. Kohhran hming lamna bu-ah in hming chu a chuang ve reng a ni thei e. Mahse, mi mita in lan dan leh chezia ten Krista an lantir ve si lo va, a hnena ta mi inhruai bo mek a ni. Pathianin hnathawh tur a pek tana rilru zawng zawng hmang lo, ringtu nia inchhal ve si tan hlimna te, thlamuanna te leh lawmna te a awm lo. Simna te, sualpuanna leh Pathian hnena intukluhna ni lo, khawvel thila intukluh zual zelna leh Krista ta ni lo, Setana lam tana indona chu beiin khawvel thilte chu kohhranah an rawn la lut reng thin. A tak ram dai ngei a tul. Thalaite chu khawvel lama an rilru leh thil tih phuar khawm tlattu hruihrual fei tak tak chu zai chat turin ka ngen a ni. An zinga ta lo chhuak ula a hrangin awm rawh u, thil bawlhhlawh reng reng pawh dek suh u, Lalpan a ti, Korin thawn khat bungruk chang 70. He sawmna aw hi kan thalaite hian an bengkhawn dawn em? Kan thalaite hian thiante bula an awm dan leh an nuna Krista anna nungchang entawn tur neih pawimawh zia hi an va hre tlem em? Kan thalai tam tak hian a thu ngawt chuan thutak chu an hre zul mai a, mahse an nungchanga thutak nunpui awmzia hria chu an tlem hle si a ni. Khawiah nge buhsengna hmuna thawk thin ramthim rawngbawltu anga tho thang tha tak tak te kha? A nih leh khawiah nge Krista sikula nitin zir thin te chu degree neih nan ringawta zirah inngai suh se? Lalpa rorelna chu lo nghak phawt sela, van lam hnathawktute nen tang hova hnathawh dan tur hrilh an ni mial mahna. Thalai duh tak te u, chhandam ni ngei tura ka duh cheu avangin na deuh hleka thusawi ka duh a ni. Muangchang tawh suh u. Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve. Kristian ni awm tak chuan in lang a, mahse thlemna a rawn kal a, nasa taka fiah in niin in tlu deuh zel zawk lo maw? Ringtute inpawl hona, in nitin nunah khan in tel ve ngeina tur buaina hmuh a ni zel a, fiahna a lo thlen chang hian in tisa chakna te chu Bible kianga dah a, Thahnem ngai taka tawngtaiin Isua thurawn in dil ngai em? Mi tam tak chuan concert-na kalte hi a pawi lo an ti a, tawngtai inkhawmte an ngaihthah bakah Pathian miten van thuchah an puanna tur inkhawmnaah an tel lo fo bawk a. Isua'n a awm duhna tur hmun a sawiah hian awmila a him ber mai. Krista thusawi ngai pawimawh mi chu tawngtai inkhawm emaw, Pathian mite thuhrilhna hmun atangin emaw a kal bo mai mai lovang. Mi pahnih emaw, pathum emaw, ka hminga an inkhawmna apiangah chuan an zingah ka awm si thin a, Isuan a ti, Mathaia bung 80 chang 20. Nawmsakna thlangin malsawmna chu in chan huam chiah ang maw? Heng thila inhnamhnawihna hian in nun leh nungchang chauh a khawih lova. In bul vela in thiante nunna leh nungchang thlengin a khawih phak a ni. Krista hnungzuitu nia inchhal zawng zawngte hi thil tih leh thu takah chuan an insawi ang hi han ni tak tak se aw, Krista rilru an pu ang a, Lalpa hna chu an thawk ngei ang. Mahni nawmsakna um tura thlemna dovin vantlang inkhawmnaah Krista hmuh aiin khawvel nawmsakna te chu an hlimpui lo zawk tih an lantir ang a. Tichuan midangte chunga hnehna chiang sa neiin anmahni entawn turin an hruai dawn a ni. Nungchang hian thusawi aiin thu a sawi ring zawk. Nawmsip bawlna lam ngaina mi chuan Pathian mi kalkhawmte zinga awm hlawkna hi an hrethiam pha lo va. Lalpa Thlaravin a khawih mahna tih beiseina nena an thiante hneh theihna hun tha an hlut thiam hek lo. Heng khawvel nawmsak bawlna hmunah te hian tunge kal thin? Chung kalkhawm ho zinga malsawmna sem tur chuan Isua a kal ngai lo va. Setana erawh chuan mi rilrua chatuan thil luah lan tur thil dang a rawn keng teuh thung ang. A tan chuan thliar hran theih loh khawpa dawt thua thudik a pawlh theihna hun remchang tak a ni si a. Khawvel taka inpawl hona hian min ti zau thau a. Hlimhlawp chakna a siam a, mihring rilru that duhna a lo hniam zel bawk. Chung khawvel nawmna ngai ho chuan sakhaw mi anna pawh an nei ve a ni thei e. Mahse, Pathian nena inzawmna pawimawh tak chu an nei chuang lo. An rinna chu a thi a, an thahnem ngaihna pawh a bo ta. Krista hre lo hote hnena an chanchin tha hril tur leh Lalpa hnena an thinlung hlan tura sawmtu tur an ni tih an inhre tawh lo. The Youth Instructor, March ni 30, 1993. Sakhua lunglenpui ngawt lovin sakhuana dik leh bawlhhlawh kai lo chu a lungkuai zawnga lak ringawt ni lovin hmangaihna leh zahngaihna a chet chhuah hi a ni. He sakhuana hi hriselna leh hlimna atan a pawimawh em em a. Thinlung temple bawlhhlawhah lutin a luahtu sual chu a hnawt chhuak a, thinlung lalthutthleng a thuin engkim a ti thianghlim a, felna ni eng zungin thinlung chu a kap eng a, van lam hawia thlarau tukverh hawngin Pathian hmangaihna eng chu a luhtir a, chu chuan rilru fimna leh damna a rawn luhpui thin. Thlarau nung chu van boruak chuan palai nung thil ti thei anga a luah khah tawh avangin tisa, rilru leh mize thatna te chu a lo pung a. Tichuan Krista ropui beiseina chu mi thinlungah a lo piang thin a ni. Review and Herald, October ni 15, 1901. Tlemte chunga rinawm. Tu pawh tlemte chunga rinawm chu tam tak chungah pawh a rinawm thin. Luka bung 60 chang 10. Khawvelin tlemte a tih chunga thahnem ngaihna hi hringnun tihlawhtlingtu a ni. Lainatna tlemte lantir te, mahni inphatna ho tham taka lang te, mi tana tangkai thumul te han sawi mai te, sual te tham anga lang dova ven tlat te hi Kristiana chu a ni. Nitin malsawmna lawm taka lo pawmna te, nitina hun remchang hman that zual zelna te, talent rintlak dawn tawh taimat taka hman punna te hi Pathian min koh chhan chu a ni. A chunga tih tur tlem te rinawm taka titu chu mawhphurhna sang zawk phur tura koh a ni zel ang. Nitin nuna ngil nei leh hawihhawm, a chhungkaw zinga thahnem leh insum thei, a inchhung tihhlim tum reng mi chu Lalpan a koh huna mahni inphata inhlan hmasa ber tur te an ni. Nungchang nghet. Kan bungrua te hi Lalpa hna atan kan pe phal hle a ni mai thei. Mahse hmangaihna leh lawmna thinlung kan pek tel si loh chuan awmzia a awm chuang lo. Ram danga rawngbawltu tha tak tur chu ama inah pawh rawngbawltu tha tak a ni tur a ni. Lalpa grape huana hnathawh tum te chuan a enkawl tur a tih grape huan zim te ama inchhung chu uluk takin vil phawt rawh se. A suangtu ang zelin a ni, mi chu a awm ni, thufingte bung 23 chang sarih. Ngaihtuahna tam tak hian ziak a lang lem lo nitin chanchin a siam zel a, heng suangtuahna te hi nungchang siamtu ber an ni asin. Suangtuahna bawlhhlawh pakhatin thlarau nun thuk tak a khawih phak avangin kan ngaihtuahna te hi ven ngun hle tur a ni. Ngaihtuahna tha lo chuan rilruah thil tha lo a nem kai a, mahse rilru a lo thianghlim a, a bawlhhlawh loh hian mihring chu a lo tha chhawm ve mai thin. Suangtuahna thianghlim leh fel chuan thlarau lam mar phu a ti chak a, thil tha ti tura chakna a ti pung bawk. Lei tihhnawn nana ruah mal khatin hma a hruai angin thil pakhat chunga rilru tha kan put hian a hnu a mi atan kawng a buatsaih thin. Zin kawng thui ber pawh hi pen khat te tea zawh a ni. Pen khat te te indawt chho zel chuan kawng tawp min thlen a. Khaidiat sei ber chi pawh hi bung hrang hrang inzawmkhawm a siam a ni. An zinga pakhat lek pawh chu lo chhe palh se a vaina chhia a ni mai. Mihring nungchang pawh hi hetiang chiah hi a ni. Chhe lai bik awm lo, mihring nungchang chu thil pakhat te te tih that atanga lo insiam a ni a. Thil tha lo pakhat hmet mit lova chawr no tirna hian mihring a ti chhia a. Khaw thianghlim kawngkhar a khar sak thin. Vanram lut tur chu bawlhhlawh kai lo leh chutiang famkim lohna lam reng reng nei mi chu a ni tur a ni lo. Bawlhhlawh eng mahin chu ram chu an lut ngai dawn si lo va. Tlan tawh mi sang tam tak zingah chuan sualna pakhat te mah hmuh tur a awm lo. Ni tin nuna rinawmna. Pathian hna hi a that famkim vek na chhan chu a bung te ber thlenga a that famkim vang a ni. Hnah thil hmawr te chauh pawh hi khawvel pum a siam uluk ang thovin a uluk a. Kan Pa vana mi anga famkim kan duh tak zet chuan thil te tham te ah pawh kan rinawm tur a ni. Thil tih tur ni pha tawh chin reng reng chuan tha taka tih an phu vek a, eng hna pawh thawk la rinawm takin thawk rawh. Thil te tham te ah pawh thu dik sawi ula, nitin hmangaihna in thil ti ula, thu lawmawm lam hlir sawi ang che u. In nun kawngah chuan hlimna chi theh darh zel ula, Hetianga in kal zel chuan in chungah Pathian rinna a la nghat ang a, Krista pawhin engtik nia emaw chuan i ti tha e, nang bawi tha leh rinawm a la ti dawn che u a ni. Mathaia bung 25, chang 23. Rorelna niah chuan an nitin hna a rinawm, mi fak leh hlawkna um lova tih tur hmu zung zunga Ti vat thin te chuan, Ka pa voh bik te u, lo kal ula, khawvel siam tir ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u, tih ri hi in la hria ang. Krista chuan thu an sawi thiam vang te, an finzia an tih lan thin avang te leh phal taka mi tanpuina thawh lawm an thawh thin avang ten tumah a fak lo va. Mi tam zawkin an hmuh hmaih fo thil te tham te te avanga lawmman chu pek a ni zawk. Ka ril a ṭamin nangnin ei tur mi pe a, a ti. Mathaia bung 25 chang 35. Heng ka unaute ber zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga ti in ni. Mathaia bung 25 chang 39. The Youth Instructor January ni 17 sangkhat zakua pakhat. Eng chhitu rin tlak, nula leh tlangval te u, Pathianin eng a pek cheu chungah khan mawh in phur a nia. He chanchin tha eng leh hetiang vokhana thu te hian bengkhawn an hlawh loh chuan rorelna nia nangmah hek nana sawi chhuah an la ni ang. In tana thil hlauhawm chu chiang taka sawi niin fimkhur hle tura tih in ni tawh a, kil tinah ven niin vokhanna a hung chhuah in ni. Biakinah thlarau hnathawh lantir a, Pathian miten mi thinlung hneh tuma thutak urhsun ber ber an sawi te chu in ngaithla zo chauh a. Heng ngenna urhsun tak tak hi in thinlungah engtiang taka bukrit nge a nih? In nungchangah engchen nge a lan chhuah? Hetiang ngenna leh vaulawknaah hian mawhphurh tir in ni a, chapona te, dawngdahna te leh leplerna nun umtute thiam loh chantir turin rorelna niah chuan heng vaulawkna thute hi tih lan an ni leh ang. Thalai duh tak te u, in tuh apiang in seng dawn a, tun hi a tuh hun lai tak chu a ni. Enge in seng ang le? Eng chi nge in tuh mek? In thusawi leh thil tih apiang chu rah tha leh tha lo chhuah a, a chingtu tan lawmna emaw, lungngaihna emaw la thlentu tur an ni. Kan chi theh ang apiang seng a la ni dawn. Pathianin eng ropui tak leh chanvo tam tak a pe cheu a. Heng engte hi pek in nih hnu leh In tana thil hlauhawm te hrilh chian in nih hnu hi chuan in mawhphurhna a ni ve ta. Pathianin eng a pek che, in lo enkawl danin lungngaihna emaw, lawmna emaw a thlen thei cheu va. Tunah hian nakina in awm dan tur in buatsaih mek a nia aw. Testimonies for the Church, Volume thumna, phek 363. Tum hlen tura thahnem ngaihna. Hebrai tlangval pali ten Babulon sorkar hna thawk tura lehkha an zir khan Pathian malsawmna chu an chunga mawhphurna awm hnarip tak mai chhawksaktu turah an ngai lo. Pathian khawngaihna a zarah an awm zel dan tur chu an duhthlanna leh thil tihah a innghat tih an hriat tlat avangin taima takin an zir a, an hna a theihtawp chhuah tur leh an chakna zawng zawng hmangin an hun tam ber chu lehkha zir nan leh hnathawh nan an hmang tur a ni. Pathian nena thawh dunna. Anmahni chhandam nana heng thalai ten hna an thawh lai hian Pathian chuan tumruhna nen hlim taka a duhzawng thawk thei turin an rilruah hna a lo thawk ve a. Hetah hian hlawhtlin nana thil tih makmawh te chu tih lan a ni. Lalpa khawngaihna chang tur chuan kan tih tur lam tih ve a ngai a. Pathian chuan Duh min thlansak ngawt emaw, min tihsak ngawt emaw a tum lo. A khawngaihna chuan duh min thlantir tur leh thil min tihpui turin keimahniah hna a thawk thei a, mahse kan hnathawh ai thawk tur chu a ni lo. Kan rilru leh thlarau chu a thawhpui ni tura chawhnun tur a ni zawk. Kan chhandamna hna kan thawh zawh theih nan keimahniah Thlarau Thianghlimin hna a thawk a. Hei hi Thlarau Thianghlimin a tak ngeia nunpui tur zirlai min zirtir a tum chu a ni. Ama lawmzawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a. Philippi bunghnih chang 13. Daniela leh a thian pathumte a thawhpui ang bawk khan Pathian chuan a hna a rinawm tum tlat mi chu a thawhpui zel dawn a, rilru tha fawr bik leh nungchang thluk mawi tak te lah tihpalh thila lo awm a ni hek lo. Pathianin hun tha min pe vek a, hlawhtlinna chu chu hun tha hman thiamah chuan a innghat tawh a ni. Malsawmna kawngka chu hawn a nih ve leh hrethiama luh vat tur a ni mai. Daniela anga hnathawh nana chakna leh thiamna an neih nan leh hnehtu an nih nan Pathian khawngaihnaah innghat ve tlat se mi ropui ni thei tur mi tam tak an awm. Rilru zawng zawng nen hnathawh. Tlangval te u rinawm tlat turin ka sawm cheu a ni. In hnathawhah in rilru pe ula. Mizawm thaw leh hnathawk phelh phung chi te chu entawn hek suh u. Thil hi tih nawn fo chuan kan lo ching dawk lak a, chu chuan nungchang a siam thin. In hring nuna tih tur ho mai mai a lang pawh kha dawh thei takin hlen zel ang che u. Chuti lova thil te nau ang a lang in ngaih pawimawh loh fo chuan in nunzia chu a duhawm lo hle ang. Engkim ti thei a mithmuhah chuan tih tur apiang hi an pawimawh hle vek a ni. Lalpan tu pawh tlemte chunga rinawm chu tam tak chungah pawh a rinawm thin a ti, Luka bung 60 chang 10. Kristian dik tak nunah chuan pawimawh lo a awm lo. Kristian inti tam tak chuan Pathian thu nena intu lo lutukin hna an thawk thin. Thenkhat chuan anmahnia hna ropui tak eng emaw a lo thlen ringin an lo nghak tawp a. Ni tinin Pathian laka an rinawmzia tih lan theihna hun remchang chu an hlauh zel bakah an tui loh zawng nia lang tih turte tham deuh ho chu thinlung takin an thawk ngai lo va. An talent ropui tak nia lang an hman theihna tur hna ropui, an chak zawk tih puitlinna tur an nghah khawmuan chhungin an nunna chu a lo liam zel thin. Ka thian tha lai teh u, in kuta tih tur awm hnai ber kha thawk phawt ula, in ban phaka hna mawl tak tak te kha ngaihven zel rawh u. In rilru leh thinlunga tih tak zetin he hna hi thawk ang che u. In chhunga in thawh theih ang ang te chu rem hre taka in thawh theih nan in rilru chu thunun tlat ula, tichuan hna tangkai zawk thawk turin in inbuatsaih zel tihna a lo ni ang. Lal Hezekia chungchang a tih apiangah a rilru zawng zawngin a ti a, a hmui ngil ta zel a tih kha hre reng rawh u.